Bichorin tlay YouTube channel thlir tu le ngai thatu te masa in chibai kan buk chawa tu tuma hianin pu RC lalruat chunga nikum kumsang ni samni pali Independence Day ya zirte tu tha choi moina loman dong tu khani a khamitum khanin mi pali la in Mizoram pum puya choi moina dong me pali la in oma chu mi pali zinga pakhat URC ya kabula hian a thua ani hi tu tuma hian interview na hun poimo tak mai kan ron nei do ni ama sa in URC ya chibai kan buk nan le chen o chibai le ale zo na ha zo nga do tamop mup mai la tro ipian isailen na a khalai akha minan ril vele rim rim ta che kapian na hi suang puilon khuwa ania amai ro chu kum thum lek kani khan kapan na wang hian sate eka an transfera chuta chuan kan peita a sate khuwa hi ka seilen na chu ani ber ta zo kane ka school kaltir atangin sate ka kala sate ka tang khan pol khat le pol ni kha sate atanga kilometer khat vela niang ai bok khwa son kazukal vele zoka chumi bak chu middle school ka kal thleng hian sate khwa chon kakala high school china hian high school a hian sinut high school ai zola ka in son ta a high school ka kala tang chuan ai zola ngar ka kal ta nei chu college le university thlengin chuan zirna ma khanin a han chhota dor to la ya school kal chhota da zong zong ka chu kanin zo sing lo anga MA khai thlenga tro chuan MA a khanin eng subject nge core nge ya eng subject nge ilak ta MA a khan mizo kala a kan han zir don khan BA kan zo chi khan MA mizo kha khatilai kha chuan ne hu noi kan ni a Mizoram University hi la lawa ye chuan ne hu a khan Mizo department an hong thara MA a khan ta chuanin malam hun thlirin ani berang chu kan zom ve a tiang chuan MA Mizo wa chuan a masaber kan ni ve ni chu ani chu avan hlu le zel ve ya chuan ani le Mizo subject kha nge ta class 12 a chin ni amo chu tarang chuan ka tui chho han ti amo a ma tanga MA te ka thlenga ni chuan mo Mizo a hian master ka tu mang han ti te kha lo tum lok dan chho kha nge in nei sa rim hrim nge Mizo kha i tui sa rim hrim ti na mi o a tumsa kha chu kan nei mi alo mo kan zir hun lai khan ti ve khang langila he career guidance santi tele hetiang ang malam hun atana poimo tur ang injir tir na le khatiang kha ala vak lawa keima ni kal hang kan kal mop mopa amero chu Mizo subject ro hi chu kat school ka lu tira tang khan katui timaila Mizo medium a kan local chowa zirna bullam panga te khang ani awang te po kha anianga Mizo subject hi chu katui chho ta zela amero chu soi ang khan MA a te khan Mizo a ngai lo wangin khatiang lamril ru kha kan pungai lo kan zir mop mop a ma se MA kan han zir don chi khan Mizo subject kan ron hong ta chi a kata khan kan han lut chhota a tiang chuanin Mizo subject kha kan ni chhota ni chu Mizo subject la om reng ni ya kan thina che apo ka i private museum te kan han bi chiang chho tak tak ka chu Mizo subject ki la om ngoi kha ini in kan riboka tin ni kan soita kan khanin zirti tu tha choi moina te po in dong chho boka khang zong zong te le tu nei i private museum an bo sei da zong zong te hi enge mo chin in kai noi nei chu an nei hi karing khop ma helaya hian enge ni tuina zirti tu ini a han ti deuh tol mai te ang chumi le i private museum kha engtin nge ni ta khan akal kop chhoda ni enge mo hi chanchin chu an nei nge chu karinga aponga taka han la khom ngot hi chu ni kan ring lo de or ngota heta hian enge a khalam hoi khan minan sai sak thim thim te ne thil karin ain thil thlir thiam da ja
helaya ka subject mizo subject le hemi ka private museum hanti majila in kung kai noi dan te kha oma in iringa khang iron thlir thiam te kha kan fak ma support te ang che gan lo ve gan lo me in kai noi ti lo the ni lo mo a chan chu ni e ti khan kan han lut chawa zir tir tu ate amai ro chu tun lai thang thar le zual te jinga hianin mizo nun hlui le kan pi le pu ten an man ru an thil lo thlir an lo man thin te le an khotlang nun dan trim te khatiang kha entirnan mizo pi pu te chanchin te chu kan zir lo thei lo ta a he ta pol niam lama tangin amai ro chu attaka an thil lo chin thin le an man ruwa lo man thin te kha thu a hetia kan soi ringot chuan mita an hmu phak si lo chuan enge an tan khan hriat ngai na to lo ani a chiang lo ani chumi ni wang chuan ke ni te po in kan hmu phak tam taka oma kan hmu phak lo kha atam jok pon ne anga mase khang a khanin no pangtena attaka an hriat theina turin atira chuan teaching aid angin ka mangane no pang ho mu atan ka ti a entirnan thina te thival ti te chum minga an revekang ma se atak khan mu miau lo chuan mitthla ngai nan redon lowa chuwang chuan a thei ang khanin kan in khon khoma sang ni le pasari atang khan he thil hi ka ti chowa khatiang khan no pang zirlai ti ta na zirlai ten kan pi le pu te nun hlui le an man ruat te le an thil lo ti thin dan te an hriat na ta na ka din ani ber bul bera chuan chu tu na hi chuan kan ti do ranga ka hlotling khatin ka reve to a chan chu MZU college le MZU zirlai te thlengin tin research scholar enge mozat in tu na hian min ron pan ve to a heng ka bung ruat te atang hian enge dissertation te an research paper atan te kati anga atang kai thei tur om kha min ron pan ve nual to chu ka hlotling ve to in ka sia a museum tak engemo han la lut le khatiang khat ni lo ma sila tero nang ma line big nang ma mi mal big atang chuan i hlotling kai pon ka ti pui che ni ka hlotling ka tin ka hria i ti kha dot i soi lo i hlotling ka tia i museum kan han fanga kan han vlog tak po kha karil ruwa chuan a ro pui a hlu ka tak zedani mo zirtir tu hi ino panlai tanga ilo tum sa hrim ngeng tin nge tun hu hen arem chang te me kan hi ta thuta lo ma le iti nya zirtir tu ni he voi khat ma ka tum ngai lo hrim ha ni na taka chuan a chan chu ka lo hmu dan chuan zirtir tu chu a ha thlak keima hi midorom chi ka lo ni ve wang hian enge katlin lowang ti hi garil ruwa hian alian ber thina tin zirtir na lama hian kan zir lai khan ka tui lam po ni in ka hrelem lowa soi omani em ka hrelowa han soi tho ira ka tum jok tak hi chu no pangte ka ni lai tang hian missionary kal hi ka tum jok ani amai ro chu huna local chojela pathian ne na te ka thei ang tokin no pan lai tangin ka in hlan chho ve thina chu mi awang chuan missionary chhuwa kal chhuwa kha ka tum ve thina wang khan enge nun te po kha kan lo uluk ve dewa ti mai te ang khatiang khan tlei rol sual te po kha ka nei ve lem lowa tuan kan han ti chho zela amai ro chu pathian rem ro dan he alo makhop ma khatia emme kan han zo khanin heta PU ka zo khan BTH zir ka tumani amai ro chu pathian rem ro zela lo neanga arem lo chho ta zela engemo awang khan mase BA kan zo meu kha chuan keima khan missionary kal te chu ti mai ma lo ni boxi lowa chak thil ti akal chi ani lowa chumi ni awang chuan ka chak na kha a lo mai pia lama enge ni pathian rong bol na kha ka hu phur me ma se pathianin no panla de tangin min buat sai ni khan ka hre ve boxi a kalngam si lo khan
du thu sa ma chuanin kal lowa khatia engtin emo om kha ka du ni amero chu pathian in min bot sai a min ko ni a ka hriat ve tlatawang khan hre chung khan ka tum chho ve zel ani amero chu rem chan lo na kha om zel ati khan in bia kan zowa keima a rong missionary a chhuah na lampang kha alian lutuk to lowa ma se chu ti chung chuan pathian hian min la hruai chhuah hun chu nei thawang a ti nak chu ala om reng tho ti chuan emme kan zir ve le ta amero chu emme kan han zir zo wa chu ka soi ang chuan du lo hre hle to ma ila ka chhuah hun khala om don tho ni in hriat na ka nei tlat ani missionary missionary a chuan chumi ni awang chuan zirtir tu ni lam kha karil ro hen voi khat ma ka on ngai lo shim amero chu makdeu main emme kan han zo chia kha chu mi zo wa khan first batch kan lo ni ta a kan han chuak chia kha nge all kha lo ngal ta kan han dila chu ta chuan kan deal ve ringota achan chu zana emme kan zo zan hian kan soi kol deu du anga kan exam zo zan hian final kan exam zo zan hian karil ru hi amang anga aboi a ta chuan pathian hne na ka tong tra ya hei ma ka zo ve ta a nu le pa ten kalaka an mo phur na chu tu na chun an hlen chuak to a keima a in ngai tu tur kan ve to ma se in ngai tu dan ka si lowa na hi enge ka tho don po ka si lowa missionary na po chu local don te reng ila engtin nge kati ang tin missionary lo tur po in engtin nge niang na lampang hi chu ikuta ka da ka tia ka tlulut ve to pringota ti chuan ka tong trai chu mi za na tanga azan ni na zirtir tu na ruak ti kha min ron hril ta a ti chuan ti ve chin mai yang chu tin missionary na kalngot thei hlei nem ti awang khan ka handil ve van nei thlak deu mai khan min la ve ngal ta a chu first batch kan lo ni wang te po kha nianga ol sam te khan ti khan min lo la ve maya ma se ka han zoma ka han kal ma sak ber ni chuan chu ti lai chuan chu mit na chu ngeni officiating in ni ta a nget tu po khala ni chuang lo ani ti chuan ka han kala ka han class kan min lo lak tir tangal mai se a chu ta class ka valut kha ka zam lu tuk le ka zak lu tuk kha hre om ka ti ma period khat ka rei ka ti lu tuka ti chuanin chu zirtir tu in ni ta chuan zirtir tu in ni I first day ikal ma sak ber ni ya first period an lak tir hal chia ti na mi chu khoi school ange kimi government mizo hayara khian ani ta class ka wala kha a hre om ka ti a chan chu hre om ka ti zual na chu hei min mu ang hian kan pian phung te ate chi kan ni a ti mai ke ni a le lian thuau khan lo ni ta zirlai te kha ti chuan ka valu ta class a ka valu ta good morning sir an lo ti rual dual kara khan lar hnung a thu mei che pakatian oi te lu tu ka lo ti ri kha ka hreta mo kha nin min ti zam chevek bokani akamang an dan kha chu mang ang tak ka ni kha mini kha chuan ti chuanin hunan to kala du to lo ka hodon ka tia ka tlan hode chuan atile du kan lo ti chuanin zirtir na chu chumi pire a chun ipet luan ka petho ma se ka khur tluan zaka ka soi kha he in tlangwal ilan li ve do sia ka soi ba vek thil reng khamo achan chu zirtir tu ni tum ngai mi alo zirtir tu ni lo tum sang ngor te chu ni la khalama khan ril ru ka pe anga ti dan te po kha om zo kang lo in zirlok dan deuh te po khamo khatiang ni silo thleng thut kha ni bok sia chuang katlan ho ta de ya ka ru ma katlam lu ta mi tuit la zoi in ka tong trai ta ngatinge missionary kal turin mi iti ni lo me ngatinge zirtir tu min da le si voina po ti khan kamul phowa kal to don lo min ria chen di ro min missionary up min kaltir don ani chuan ka kong hi hong ngal ro te khatia mo pathian kha mol tak khan
ka chua chal kan ti don nge ni à tiang khang ka tia e ka trap flop ani ka mang ang at ka kal hre to lu tuk khamo amai ro chu chu ta chuan pathian hianin ni don chang nga la ka ti maya ka thin lunga khan alo lang ta a tlang sang atangin mizoram mun sang atangin e nangma atanga thiam na be se in an local khom don chung chu mangai takini lo en kolanga chu missionary in atana ka ruat dan che ani ti khan ka thin lunga alo lang chu ta chuan chu mi ita na huna o chuan ka tong trai lai ro chuan alo lang nga la ti khan e missionary ti hi pogo na vakal chu kher hi alo ni lo ni mo ka tia kalom box sia e ka chiang ta ka ti ni chu ka chiang ta a ka lom lu tuk kha he ka bit tuit la te kha are hlei thei lo ni ti chuan in lom thu ka ma lo ka lung oi lo mit tuit la ka lung oi lo chana in don pathian oi i thin lunga in chianga in ka sia chia khan a ma a ka lung oi lo na mit tui ai khan anasa zo lom na mit tui kha awan ro pui ve ti chuan atuk school kal chu ka ngak hlel ta em thung le loi sia ai le ta thok ya ti chuan ka hankal ta atuk ka hankal chu missionary in ka chuak ti ril ru pu khan ka kal to ni missionary ka ni a ka na tho na tur chu tiang ka tiang chu ni ati ril ru om chung khang ka kala ka phur em ka hankala ti chuan zam na kha chu a om hian om to lo hrim no pang ho khan chu kho sang atang ten an ron kal khom ta a government mizo school a ani government mizo hayara khian ani ta mo ti khanin an ron kala chete ma in zam na ka nei ta lowa vo in thleng hian ka zirtir na hian voi khat ma ka zam le ngai to lo ani a fangai no ma van ro pui ve ani chuan dikha kan se zo ven kalai biga khan zo me ro se ani chuan zirtir tu ni kha atira itum sa ni mi alo missionary ti ka pathian ina aruat na chet ni pon in ria in pom ta tiro maro chu itum lo nalama tikhan tirgo poran kan pod nu zon tinge du lo nalama kai thai atiang deuh kham i du lo nalama an kai phot chea ma se pathian o chu chulal pan ada na che ni i missionary na turani ti in riat chian mewa chuan lom takin i amen theita i za zum na te mani in kil to na le dik lo fel lo in tina zong poka abo ta veka konfi taka amani chia mani nar om chun ang po mulian kha atuk jinga zang khai fa in kal thut tu lai borok in khak khleng hlok kha a hul la kan photo si lawa mu acha kom le gria dro chap takani tu na po hian te ka ngai thau do lu tu ka mo kala feel theyamo khalai atu ka kal tur ka phur lu tu le achan chu pathian in missionary tan min lo la rem to sinotina emo heta min lak kha angai to lo pathian in min lo la to ani ti kha ka thin lunga a omlen ema wangin khalai ka kal kha chu mo tu na po hian soi hian kala feel thei aniang keima a khan i soi ang che khan ka in kil toi lu tuk enge ka zam lu tuk le keima thling lo in ti na zirtir tu atan chuan ni ve tura ka inda ngai lo na la ya kha abo ve ka ti khan enge confidence nei lu tuk khan ka kala ka zirtir bok ta tin ka zirtir na konga hian vo in thleng hian ka confidence em ti hi ka soi tel avan lu ve pathian in arot na chei ni ti ipom ngam na tang khan pathian in arot ampui nga ta che ale zola tiro avan lu le zual em ta chunin jin khan he a kan palian lowa in ti chhota ta ngeni student me chia khanin tal ngot tang u te lu tu aron ti tha ve cha chu mani ken chan hian ni a shom don lu tu ka chu ta kara kan ni khat ni ya le ngal chuan china ithi saya kan lo om han sei ji zo cha kan nei lo toi te in ma ni ram chunga zirti tu ini na kalal pan pathianin i missionary na turatan ata alonita a ti lai takakha mitam takin tun thlin ko hran ni emo ko hran ang ming puchi an si lo
chumi thane ngai mi mal ang te poin ring lo mi kan ti me te aram thim zok a Mizoram pel ten missionary kan in tira chumi a ringot chon missionary kan in ngat le chumi chia chu missionary a kan hriat na kha nang ma tangin ma niram chunga hian kan missionary tu omani ti hi alang fia chiang zolen kan hriat ro lalpan rampona missionary turin ada lo che no pang thiam na lo sang chho zela chumi ya nge ni an model ni ya missionary ni turin pathirin Mizoram tan alo da zok chakha ni ta Mizoram tan ada che iti lai khamo ni thil hi ni Mizoram keipo hian ka inti thina ni thil sang sanga po hian kan zep lok nga khalai te khan hei KTP te kanin man lai te khan thei patopin kanin mangve te chan zai pola te kan han tela makve deu chu Mizoram chunga khanin bial zai pola te kan han tel chauta Mizoram hun chunga khan hun sang sanga kan zin thina ni ti chuan enge amero chu Mizoram po na hian ka kalve thei mi lo ni chu ka bang ka chol chi abial zai pol tang khan ti chuan ka chol kum chi a silonga te an zukala rongbolin leprosi zai pola kan tel chole ta ti chuan leprosi a phei chuan rongbol na lo tama kan kalkual na sa Mizoram hun rang chim to pa mo mar to pa tiang khang kan zai khan kan zai pol khan kan kalve na sa ti chuan kumli ka tela khame ka chol chia kuma khan Delhi a ten sukal le a ti khan hei Mizoram pon rongbol turin min ko lo ka ti ve thina ni chu pon lama zuk chuak tur ang hi chuan ka tong lo chia zel hian thilo mo amak ve ang re ani chu Mizoram chung rongbol tur in ti chia khan ka lo in ti thin dan ani vai kan soi jaw mai ni ya lalpana missionary na tur dana minda ani ti thu indon khan Zoram pon pe lo missionary hi missionary kan ngai tlat lo hi boy thak ka tilu tuka Mizoram pon pe song hi missionary kan ngai thina hemi kan rilo ru hi adik levani kan ti deuh kher du ni chu pathian hian heram chunga hian missionary turin min du reng ani ti hi kan han sei zau thui de deuh thata ani chuan izir te tu lai na khan lut le ta zelil ta tro choi mo na kha in dong chhota chuan khalai choi mo na han zir ti tu tha choi mo na han don ti khanin ingtin nge choi mo na kha idon dan akal kong intinan in sikula mo andon kalchil chewa izir lai te izir ti dan ni emo vel ta kha andon ti khanin andon engeni en thi thai kual nge ni yakala kha nia hemi state award ti hianin akal kong hi athena chun hau tak ve viawa zia chu heta skula inspection an ron neya min ron en dikalaman ni lawa award dong thei tu rangai te in ngai te timai te ang khatiang ang te kha tan khan dil na hun khan hong ta ne tin hian an hong ta thlathum chung vel hin hong ta ne chuta chuanin enge an han ti thina keima kha chuan khatiang ang choi moi na don lampang ril rupu thok kha kan si lo wang khan kumdanga dong anom fo kan tre fo ma se khatiang ril ru kha kapu ve ngai lo ema wang khanin katum lo sim ani amai ro chu kan principal in nikuma khatia an han hon le kan principal hian min kowa hei deal ka duwa recommend che ka duwa chu tiang khatiang chuan atia min shil ta ni mo amai ro chu atira kha chuan chu ka soi ang khan khatiang ril ru kha ka put lo lu tu ka wang khan kan nial ti chuan voi thum min ko na khan ka ove thei ta chauta ama kan principal ka za wang chawin kan principal khan min tilui lo se voi khat ka nel na khan
อันนี้หมดที่เสียงจวนกันติโลวังเลยละมาจวนกัน principal เทียนกัน performance เตจูอันเสียงอ่ะกัน class lecture ดันเตเล school ละมาเองอังอินเงกันทอขัดยังอังเตค่ะprincipal zong chuan an revek kher lowanga chipa chiar chuan amai ro chu khatiak anga khan engi mo chen te chu kan performance se chu an renge ngei don ani chumia chuan le a enge ni no pangtena mi an lo soi ve thin na te le mi an lo ngai na ve thin na te khatiang ang te kha an lo hria te po ani anga tin kan principal ina ro pu ya ti ber chu he ka museum a hi ro pu ya ti a hi chu ni china ka soi ang khan school no pang te le zirlai te tan kan school no pang chau ni lo zirlai zong te ta na heng thil hi ti kan ni dan te po a sheveka ti mayang khang ani awang te khanin khanin enge dongtla ka min ngai ve te po ani ma na ke ma khati anga ke school activities a te chuan ke te chu engma ka ni lo ka thopui te kha ke ai nan thok that ve kang amai ro chu ke ma ni thil ti na zona khan khala ya khanin ka museum hi a chuang ve te po ani anga chumi la ya chuanin tha min ti puya min nge ni recommend la ka min ngai ve ani maya niang chu te katia chuan a recommend ta chia heta how to sang zok te me te ang mo ta hria thiam tlan dan turin how to sang zok te hen lama lekha avaluta tina ni mo chuan lekha avaluta hei kan la ta che aran de tamai ngeng ti nge khlai atekha ti mai lo we ti khanin deal tu kha an ta thua ta ni chuan chu committee selection committee pathum kha akal tlanga ngai ta khang deal ho zong kha khatia entirnan deal hun chunga lo top khan ti tur sang kha lo om ta chuan entirnan question engi mozat zo te kha min zot ta chu kan chang ta ti chuan chung kan chan na chuan documents zong kha kan thil chan kha documents kan nei ngai ta entirnan thil thadeu lo ti in chuan om tak po lo ti la chung ka thil ti chu a documents ka nei si lo chuan om zia kha om vak lo ani documents ka nei zel kha ngai ta chu local level antita selection committee khan chu an kal tlang ta chu ta tang chuan district level antile ta chuan district level atang khan state level a khan a chho le ta chuan chu state level committee a kha chuan awardee tur kha an thlang le ta chu ta chuanin interview kan nei ta ke ni kuma kha chuan online interview kan nei ta khatiang nominee ho khan mo ti chuanin chu ta tang chuanin category li a oma primary school middle school high school le higher khanga khan pakhat theu an tlang chuak ta khan van ni siamin ti khan min lo thlang ve tara ani mai tin documents nei thatte lo nga ya do ta khatia vati ngot chi kha ni si lo ani chuanin ta khan ye eng mo documents nei tur khanin boy tur ka chu atam min karinga khala akong chanchin kha se tur tam tak bo lo om in kan ring de hlaka mara chu kala ga chu in zot vek seng lo ni tamai se la tro nge ta kha adang han la han se du inem khala akal ka wa khan nei em chuang lo wa amai ro chu khami engeni activities school activities kan nei mai pia lama khan keima chuan chu hemi ka museum kha kan main deuh berani ani na taka chuan mo hi no pangte tana thil tangkai takle man hla tak ani ve theina la ya kha hi kan main deuh berani keima kha chuan awardee nangma ni nangma an han than chho sana po kham hi i mo pu deuh ani deuh ber ti na museum ber chu hi ka mo pu deuh bera a chan chu
zirtir tu sang kha chuan kan activities te kha chu loin an ang tlang pui theja ni khatiang kha chuan thilin ang put mo school kan tho dan te khatiang ang te khotlang lama ko san le khotlang lama te kan tho dan te khatiang ang te kha chu thilin ang put thei ve ka lo ni khati lai a thil dang lam tak midang te na an nei ve lo le an ti ve lo la ya kha min ka buk tirit tu ani ka ti lo thei lo ke chu he private museum hi a ran pa ti satli ngot kha ini lo wa tu na kan isei to ang kan tro zirti tu ini na la na tangin le izir lai ta maso na le an zir lai pui tu tur ta na be sei na sang tak nei chunga hetiang ta ka tha tho ti khai ni ta chumi bang chunin hello man hi don ni i phu ngoi ngoi ani ka phu lo ti lovin ka phu ni ti kha in pom ngam la ka do tak zet ne mo tu no hian i tho na school kha ani mo kan lo la soi lo ani mo government zema bok higher secondary school a ti la soi sok ta khana te ro government higher secondary school a tu no hian mizo teacherin mek ania izilai da zinga thiam theilo fal de da ko omve the ni hre theilo fal de te antinan literature lampang te thei lo grammar te thei ngang lo ang chi te mo enge mo thiam theilo an sual wang po ni lo thiam theilo lutuk kho omve the ni man lul lo khang kha eng tin nge tan ilak pui dan tla pui hi sei thein nia hi ain ang vek theilo mo kum tin po hian khatiang thiam theilo fal ang kha chu atlang puin mizo subject a hi chuan an lo fail lo tlang puita a kan tong te alo ni awang hian tin ka class a hian ni enge lo in hlei te emo tiang hi ka phal ngai lo ani achan chu bazar not te hi rin ka phal tlat lo wa mi ina zirtir tu pakhatin ama thluak manga nota siam kha zirla din abai ha ringot khan athiam pha lo reng aron zia chua khan kha zirtir tu not siam tu kha a exam ti na ne ani na taka chua khami ne wang khan an thluak kha an ti che ngei tur ani ka ti ke chuan mo chu che lo thei lo hian siam ka tum thin ta not kha an rin kha ka phal lo enge baka khatia mi not siam sa an ringot an bai ha ringot chuan enge ka zirtir ve ang zirtir tu tura lak kania ka zirtir tura omnang chuwang chuanin not rin kha ka phal ngai lo ani ta chuan ka lecture ro chuan ngai that tur ani ti chuan an ngai thla a an han examat enge moti dik lo an nei chuan khami an thluak ka an thei pato pa an han ngai tu an han chan ve kha ka da sang ber ke chuan not bai ha sa thatak tak ron ziak hi ma ka pe tha ve ngai chuang lo an thluak mang tha piang kha te nan ka mang ve thin ani ti chuanin class tin an chan na reng ka thai puat te mo en that lo pe lo hi ka tik ngai lo ka chiar chuak da pati khan chuan correction an spelling dik lo te teng ka correct veka ka tiang khan paper hi ka sem le ngei boka chuan an thiam lo an ti dik lo lai kha ka correct kha an injir tur ani chumi wang chuan ka sem le veka ti chuan antina spelling an dik lo te chu hey sanga ti te hi antina h eng a nga ti azia khin thin ta ni sanga mo eng h a nga ti tu ka h eng a nga ti azia khan lo ta se ka ko chua ka blackboard ta ka zia tir thin an class zong mu la din sanga ti kha ka zia tir blackboard ta achan chu khati an zia kha an zak ve deuh thin ani an ti dik lo khati han ti hi an zak thina kha tak kha ka du okay chuan achan chu an za awang tak khan exam le huna chan aron ti dik ngei to ami thlatlat to blackboard ta adika hanzia azak chunga adik lowina hanziak thowa ma se adik dan ka hrila ti chuan aziak ta chu ami thla tlat to aziak dik lo thei to lo
khatiang ang khanin enge athiam lo deu ho po kha an thiam lo la ya kha achang chuan question te kha ka chan non tir ta chuan ka en le tin ka chan non tir lo po in chutiang khatiang chu ania ti in ka hril le thin tin no pang reng reng hi lecture ka pe a chapter khat kan zo chuan in thiam lo ba omani chuan ka thiam lo ti ro u ka thiam lo in ti chung chu chapter dang kan kai lo wang ka ti thina ti chuan khatiang thiam lo ho po khanin in soingam lo ani chuan phone te po in lama min ron zon zel ro ka tia min ron zot po an thin an ve thina tiang chuanin het edinan heta no pang mi zin ang lowa an ma an thian te hria reng la ya an nin an thian ten hre thiam an in ti to la hre thiam lo anga han in zo khathil za thlak na chen te kha ve ta mi zak zum tan phei chuan he khang ani awang khan phone a min ron zot anga min zot lo ani po in lama in ron kal du ani po in engtiklai pon in ron kal thei ka ti thina kha in lama min ron zon zui hi an fo zirtir na ipe thak thokhat em bokani chutro amje bera chon chonin ipe thak thokhat ani kan rin thana chumo a thom sei thom alo hret ruk dewa chu azir lai ten eng class blengai ka to lova an sei bera ka a chung chuanin mun danga ain san tur an tinge ni a ta chon an phal lova an uya amma awam to lo chuan class po kan kal to lawang tiang do tho khatong kam do tho om ka hria karal hriat dewa soidik lo po kan nei mai thei klai kha enge ni nang ma o ka thang khan hriat chian tur omem chulai taka chu khatiang anga in son tur hanti kha chuan ni eni kum khan in sai tual hayara khan min han transfer ve nge ya amai ro chu ka kalma khan khami state award ka don ta ka wang khan ka order khar cancel le a chumi ni awang chuanin akal don chuanin ti angzong kha chu aum ka ring lowa tle min i hre sual deuh hret ka ring deuh le kamo amai ro chu khami kai noi ti mai la khami a kha chuanin nia kan lu ve lo na class te khanin principal ne na de khan complaint ten lo siam ve neang an class alu tora min du na kha chu vel chu I lo hre ve neang ani don chu ni don chu student izilla ti hian hezir tir tu tha choi moina idon hi an pom pui nge chepo ring tak zeta he ato lampang nei don tamai la sei tu le zo tu tam tak kha a om thein karinga khalaya po kan engemo nangma po han sei chak po inga in karinga maro choi huna kal tweet zel mai box ya tu nei ron sei china po kan han zo le du po kan nei do nuala maro chu tikhan atto khatura ngai phot mai la he tun tuma hianin apuar sia kasi ta kangkan kumsang ni som ni le palia zirti tu tra choi moina higher secondary school Mizoram puya chuta jinga chun loman pakhat na dong chun ania higher bi ka kantro tun tuma hianin inkom no hun thatak mai kan han nei theya kan lom ema kan lom tak zeta maro chu kan hun du ala che preta he tu kan inkom ma hianin a private museum te kan han vlog ko la kan tin sa to maya kan chau deu lek to bok nen hianin duang takin kan in kom chuak zo man talawa ngai phot mai la hun le te po kan lem le anga tro rem tak le tu tu mata chuanin por si chuak kan lom ema min lo thira min lo en tu te min lo ngai thatu te in zawa in mang tha le